thuruk thisin le phuba bung khatna kapuni lum ai chu aphun chiar le hle towa chungdang ang bokin athing pui hang ngen vel mai mai ani karinga kaman trep lom thale le te tin ka thlengsil na hmuna tang chuan ka wa awa mi khol kan nei wangin thlengsil tur hi atam hle maya ka chung tela anin khom de vek boksi in khom peilo le in khom thailo pani chu kanin omle angai don ani ka sil zon hu chuan thingpui chu ka va peya kapu chu alo meng boi leya huma voin hiniang zange tin min zota kai chuan october ni som pani ani thuin ka changa kapu chuan zanin hian thla bial le ngei don mo ati supa calendar ka va en wata o thlabial zana ni hi pu thlabial zana piang hian nangma ni ang rol ho hi in buai zen ka ria apu thua ma po khu thlabial zan hi chuan a phi chung zel katia kapu chuan huma kan hun ton te khan ria ring tlak lo min hut chia nem e mani abikin epu thua manen khon ati zoi supa ka zot chiang chak le a ma se ka phone aron ri ka wang chuan ka kal san ta zoka kapu chuan tlaklam forest hawin reserve area anti tak sachan le ramchua thangkam ti vel puan khaplat na lam her sengo kan ti lam chu a hoi wa an ramchua na thin nga in alung leng ani karing in khom te anron banga mi khol kan na hi chuan ina om hi nuam ka ti vak lo wangin kaleng chuaka ujani te na chuan ka valenga pati te thiam tak mai ukunga chu alo umve hlawa alo ti na sabu abu hle maya te chuan an no pan deulaya an thilton lo om te chu asoi kai ta a angai nomin huaisen kan ti hlea her sengo so kal an phalo chanin hreduem atia kaile ujani te thian ho chuan hrechak ti hriat takhian kan lo en hoa ukunga chuan kathing puina waruak tlat soidon chuan jente lo thlele te atia te chuan ujani chu phunnung nung chungin gas lam chu pana awathlit sak lea kai chuan soitoro kalo ti wata dot po lo ni se angai nom don ti ka hresa omve dang te po chuan an ria kan ngak lel tlang ani thuruk chu asoi kai ta khulai hun khu alan ang ai khuan khuwa tangin ahnaya kan no pan lai chuan thang cheple rampar wa thang kam tein kan kal fo thin sapo an tam thai ema her sengo a hi chuan tuma an hlo cham ngai lo tin an soi thin kai chuan ni le tuna hian forest ho hian tinge ramwa hlekpo an khaplata tin kazot wata mundanga la an strict lo hle boxi katia ukunga chu khu kher kherin thon thu sei tok takanai lom ma se tuma hian an soi thadu lawa arau kha la cham turan ngai tlata khanu chanchin sei chuak tu kha chu reiwak lawa an thi thina ni ome ujani te chuan an ngai thachak to hle a ukunga la chuan a pe hel na sa si muang chang chuan a soi chun zom ve zela humapu te pai hi chu mit ngai am hutu ten nia abaina poimo berte anni anma ni wang chawa kan khuwa hi himsham shama lo mani ka ngai tuwa kapuin her sengolam a thlir le vung thin tenen chuan ka ngai bel nge ni a thu sei chu adik ngei don nin ka ria ka phur hle a soi chhota sangkha jako som ko pariat vel nin ka ria kaini chu no pangte kan lania thang chepi kan kam ve thina chumi kum chuan kan khonu pakhat pg ki anti mai hi adam lo vak maya kan kho doctor hian mun puilam at refera aizol lam po chuan silong lam an lo refer vele boka an mang ang hle maya anti ngai na shelo chuan khati laya kan vcp puthang ji ka hne na son an lsc da khamin poisa an puk ngota an fanu lo mi chuan anu chu aizol lama alawom puya tuna kan phe quarter mun khu ania lo mi ten thin chu cheng sing rukin puthang ji ka hne na chuan an da khama ziakin an da thlapa lomi pa soidan chuan kumnga chunga an rul thailo chuan lsc chu kan vcp puthang ji ka chuan anei don ani lekha zia ka chuan kuchung pui anem kaya achan chu lekha achir thiam lo wang ani lomi pa chuan rang takin aizol lam chu pana ma se anupui chu ataksa achau ema wang chuan motor ala chuan pui chi lawang antia ngak fit deuh photurin antia ma se zan khachu azual thuta aboral zui tamaya lomile apa chuan an tur ema arwang chuan kan khuwa hi ron thleng thlawatin aron thlen ni la chuan kan William hala lomite pa fa ta na sachia kha kalamit thla thai te chuan kar khat vela liam len hu chuan lomi pa chu puthang ji ka te na chuan vakalin poisa chu vapelet lein lom thu avasai luama puthang ji ka chuan inin mun hi sarkarin cheng noi ngain an leidon kanin befel towa arang lama in chu awatangai don ani anron enfel vek to tin alo chang ta dai mai si
thang zik kum nga chung hun kanin pe kha eng wang ngota lo sal ngei ni tin a thin rim hle a an thom ring boka an thenom ho an ron kal khom trak traka puthang zika chuan an lekha churon phorin an in a shalna lekha alo ni si midang po chuan an han chiar non thin kapu lekha hi chuan cheng sing rukin i shal ngei si ni ikut zung pui po inem hnan thlap bok sia antia puthang zika chuan a bumani ti a hra thiam hala a hachang a thiala a khur de bap papa te chuan a fanun hena chuan ho phain thilom zia chu a soya a fanu chu a ril ru na ema apa chu handem ngot thai ani bik silo arang lamin an khopia munjol khuwa apu te va belin an pem tangot mayani ujani chuan an va khongai thlak ve ma se chumi tele hersengo chuan engein zomna nei alo ti wata ukunga chuan an rin danania adikem phai chu ka hrebik lawa chutia an pem nu chuan kum ni vel awayang tin hersengo a son zana hian chimbukhi asham kur kurthina achang chuan chulai huna tang chuan naute chapri an thathin sihal u rong rong thom te hi an thathina thlabial zana piang hian naute chapri le chimbuk chapri an timaya maktak main ashamri an thathina achang chuan khuang ri te an hrebok thin atira chuan an ngai sak vak lawa arai nu chuan kan khuwa nopang ho an bo ta fo maya an ngai thalo chuan hersengo chu an lu chilta ni khuma pu te hi khanglaya kan pasal tha huai sente an ni nge ngeya zan kha chu october thamang zanania zandang ang bokin chulai huna tang chuan thom aron chuak leya zantira an lo in rin sa vek to wangin pasal tha ho chu chulai hun pan chuan an kal chuak ngal trak traka kan pasal tha pakhat lian zola chu chimbuk chi khat mak deuh mai hian amita lo chukin amita dela chu vele si hal chuan ron bai zuin a ching hrepa a that zui ngala chimbuk chu ron thok niamin nula mel thataka aron changa saruak vekaron phain lian jing ngonga chuan ron zain athisen chu anawa chuan a fartira a inta reivak lawa amit chu aron senrol ma he khuwa hi kati chhevek don tin ngokhok rum rum chuan a awa amuma sahawla chu pasal tha latuai tir tak tak te an ni bok nen an hlau lutuk chu an khuna sa hle a khuma pu te hian thoman riat vele nula lam chu an ron pan ngala rang takin nula chu chimbuka bok chuan changle in a thok ta phura chu chimbuk chu lian takani thopa ashamri chu rap thak takania ngokhat vek chuan nula nui war thom aron om ngala sihal urong rong thom te anu loka naupang run ema tap thom aron chuak le ngal zat boka pasal thatam zokin an hlo ema wang chuan pulian zinga ruang len chuan an ho ta ngalani atlai to emai ka ho to don tin ukunga chu a thau thura kai chuan ranglutuk hian ukung lomi te thon thu nen khan engein zomna nei tin ka zot wata jani te po chuan an lo hre le a naktuk zana ka hril don cheunia tin anui suka ni alo tlak trep to wang chuan khamlo takin kanin lampan chuan ka ho ngala kan ram ngo te chu ka thlir vela hersengo bul te chu lawatan anwat dar veka hersengoiro ala cha tha hle si kapu hena chanchin zo chun zom tumin phur takin ka ho ta ni ka thin teina zananin khom don le don lo zotin ka koi zuaya annu ber chuan thil engeng amoni min zotin arai phiana khuwa athim trep tia chuan ka ho phaya in ka thlen ma deuh chuan chiat to thu an lo puang ta kan ukunga ngei mai kha anin bullok ko panga tangin atla hlumalo ni makhi ka ti emema ujani chuan min ron kol ngala a hlau thong lutuk okhur der hian lalhum tak takaniang a soi chuak tu an boral zela ti kha engtin nge kan tiang a thi chan hi kan soyengem tin lao tak chuan min ron bia ingai bel mai mai ri kha anin omna ko pangso asang ve shim shimalom alai song het lo bok nen kalo ti vata ani lo zan rai tak tak thenga ron lenga engmu mal nei lo poin a ho fawa atlak kan hrengai lo huma thil dik lo chu mani a ingai bel mai mai ni kha ti in ngai thabik chuang hau si lo chuan ka han thlamon ve a in khom po chu ka thul fel der mai kanu te chuan hai mi khol kan nei lai ni sia kan vain khom sha bange kunga chu angai om don hle mai nimin pia lok po khan ati ti kan ngai tha kan lanui dar sin mole a han ti luama voin lama ukunga chu soi ngot chu karil ruwa oma kanu te chu anin peile at toa thlengsil chu ka kutani ti ka hrethiam le ngal ka peilo shan lawa ma se zanin chu ka phur mol lawani
kapula chuan tuk vera tang chuan thla chu alo en le vung mai thina kanu te chu an chuaka mi khwal nu chuan thla en dan chu awamak ve mole atia ka han hoi chawa chu thla enga chuan eng dang lam mak tak mai azam kwal deuh raya chimbal rong lek lek ni in kasia kapu chu enge ni ka zot wata kapu chuan sara zamani khi khitianga ni le tha sara zam kal hi chuan sar thi nom thin yukunga thi tur thu ron thlen tu ni khi voin chun po khan nia khan sar azamalom kangai athalo re ngani atia ke chuan hunrem changani ti siain pu voin khan ukunga chuan in wanglai chanchin te soin hersango chanchin so minshila a chanchin engkim kimchang takin nangmale puthua man in hriat chian ber thua soyasin katia a chana beisei tak chuan ka thira kapu chu angoi wangwanga arau chu ala cham rengani mo tin aphun supa engtika nge kan khuwa hi chua sani tumle tin zoite chuan atonga amale ama chu ain bebok kapu songo pui chanchin so minshilte katia thi nangopui ani so pasal thate ruangzal na hun ram huai te khovel thisena in thoi na mun ani so muangban char chuan aron tia hersengolam chu kazu khoi tha thaeng chuan a en poraya chungo chu kalkachak tatlata kapu chuan huma voin chuan kunga chuan engthunge hril chu te in ukunga thu soi ho chu ka soi zunga ka soi zo chuan thok a han la hala animo atharawin aron bayani don chu atile maya pu kan Christian na hian khang ram huai te khachu a hne vek tolom ti in kalau changa ma se kaipo hi khang ram huai ho khan minron bai se tuna karin na nei za lek nen hi chuan ka hne ho lawang le kapu chu thingpui chu kasiama a chanchin chu minshilta a soima chuan engpo thlengdon se adampo kadam rei to bokalom boya dam rei po hi lungai na te zual tu mai ania mi kan te boyang ti hlau rengin kanin kil toya i wanglaya olsam takai ti theichin theitop i chua poa i theitak lo thil i ton venual huna chuan mani in ngai tuana i komrek rekanga i wanglaya i thiante i tlo du huna so an thlan ania tia an thlan lung i ko ve zat huna chuan khovela hian i mal hle to ti in sianga kan thian aladam chuntela in komle turpon kanin muthai ta silawa ti hian kan wanglai nga in ngopuilam kan thlir vong zel mai ani hi voina yuko nga shil chu kha thudik vekania iputhua manen hian kan tlangwa lai chuan mani toka kan chakin nulalaka po kan tau ve hle ania kan khonula mel tha em mai thin pakhat lomi aoma thangji ka khati laya kan VCP phakar em mai kha khapan abum tak lomi kha kan khuwa hi chuan a mel thafal ema kai hi kapa kha khati laya kan khuwa school chun headmaster hi ania school po kha purau tuanga school tinan soi mai thin kan khuwa chuan a hau saber pol kan ni veng chu iputhua ma pala kan kho PHC compounder ania kan wanglai kha angai thin te tuna chuan kan wanglai soi tur tak nial point kanin muthai to silawa kotlai hi kan thleng zo tok ani to mai sia iputhua male lomi kha anin ngai zonga an chanchin a soi tanta ti hian a chanchin a soi ka hriat ang chu kan soi chhonga nge thon thu angin karon soi mai don ani lomi munzol khuwa a pem tak no chuan thua male hlima anni hi kapu te thian dun chu anni anlung oi theimul lawa uthangji ka chunga chuan anlung oi lo hle maya uthangji kala chu in soi thiam zai in omto lo khing na chu khomi pui chuan an VCP lam chu an changle vek towa ti chuan uthangji ka te in hun chu PHE office ani ma hian school turin an ron be phota school te po an tin man u ka ma se sarkar lam chuan school thar sak le ai chuan ti in purau tuanga school chu sak that lea pol sang jok dabel an rot ta ni te chuan lomiteram po chu sarkar ram ol aloni tarenga aman thanem takero puthangji ka chuan achang vek thung puthangji ka fanu sente po chu zolpui kan khuwa nula mel thapol takania ma se anu le pa wang chuan in leng anga lo pha viau thunga anmi je phakar lu tukhi anmil thaime lawani sente chuan hlima chu angai zom lea ma se abengam bok silo hlima po chuan adu ve viawa ma se a thian pa wang chuan abengam ta chia lawa thuama bial nu te chung diklo taka phiar ruwa anin hun hral ruk sak tu te chung kwa kha an nimiu sia
ni khat chu puro tluang chu anuam lo riau maya aka bildam hlei thelo chu damdoi na chuan in entirin compounder pomwana chuan ka hrathiam to bik lo damdoi kha bak chu kan doctor pon ape bik lawang che kan doctor la hi a hming chau hi aron thuwa ama tak hi kan changme bok si lo I oi le rin zong ani em chu ka hrelowa hunzola son ru khoi thiam lutuk ti dam theilo anei lo an ti maya vain khoi tir ve chinte kaini damdoi lai na tang chuan a oi om ho lova kan dam pui ti an om nuk mai bok si vapan ve chinte atia puro tluanga chuan an soi huai tak khamo khochak lam mi ani ome munzol ho chon in munan pedon te pon ti kha naktuka hlimanen vakal turani chu atia pomwana chuan ente thian paro tluang mandewa kan visi thangji ka thil ti kha chu tha ka tilo ngang mai mi puila hian kan soi rai peisi lawa annu dam lo dan te la kha thil mak taka omasin puro tluanga chuan eng thil mo alo ti wata aronin en tir khan mi pannu ma kha ka mutlatani kan visi hawin nu hawan chhor tum khania atupal khan ti maya ka nga ya thathai thlot lawani ati siama puro tluanga chuan iwa soi harve chungte chu police ril chi ni chu ji ka pui hi irin angani lo sarkara mel hriat anei thalotuk aizol an han pan kha chuan kha nu ma kha an mu ngeya an sei chuang nge karingania chumi baiseya aizol pantir khak kani shim boka doctor dangpo akan hup thei thoni karing kan visi ho hi an ngoi tlat boksia lominu pg ki khazong nu mani se tunlai nula tam takhian an tluk tlat lawani ano sut maya amal tela kha amum tal mai boksia ti pa chuan anui huwa puro tluanga chuan ato pa chuan anga ya buk kan kai leta ti in anaw chobom te kha ator thain abial mat maya ti in alo tui ni ve boka lomi pa tan po khan au yom don te sin ti in anui huwa ro tluanga chu a hoa angai tuana abuina sain lominu chunga thil thleng chu makati hlea ma se ma han lak dan vaka hrebik lawa ngoi pui mai chu atum tangot mai ni hlimale thuama chu sachang turin an lo in siam mola puthanga churon hoin hlima zanin chu chuak lo teu naktuka munzol khuwa minwa hruaite karuna hi adam hlei thei tlat lo thlasik dona aben bunang ti ka hlau ti in a han thila hlima chuan hei thuamanen hian kalkan tum to laklosin ti in alo changa thuama ve thungai ro chu alo phur leya nia thulmayang putluang kaipo karon kalve dunia alo ti wata adu lai lomi munarem chang bo pilatum lo hle ti hringala hlima po chuan ani le in thlakila ni mai lom ti in anin thlak le ta heti hunla hian zolpui vc member hi panga ania an house chak phian le ngala an veng ti tamjok chu an vc te airuk na sat thu chu ani bermai ma se heng hunla hi chuan vc hi anlal ema engtin antingam lem hlei lawa naktuk lama nu hautan in hlona siam ani tur thu an ron puang lea nu hau chu an lom lea atna aha dam thin boka an phur tlang le atuk lama chuan nu hau chu visin hnuaya na thok tur chuan an chuak sanga hlimale thua mai ro nal takin munzo lampanin putluanga hau chuan an kaltani thua ma chu ahlim lea darkar ni vel an tlan hu chuan munzol khuwa chu an thlenga an khuwa community hall bula chuan pulian ding anti pa chuan damlo chu alo en kola abula chuan lomi chu alo om ve boka lomi chuan alo boi puina sa hle a andam doi man tela chu chi angdeu dewa thilwar tui thiang hlimlo mel zet te tin ram saru emoni mak tak takani eng emoni acham kol thin boka mak anti ema thua marin zong chu ani hau lo maya ma se mishing hian dam kan du miau chuan ti hre kan nei lo puro tluanga chu vein entirin chi angdewa war chu akeru wungpung maya chuan an han phul theta tui chuan a the thet boka ake chunga chuan akut chu pharin thu a han cham phual vela maktak main athil war phul ho chu an lo tui waka ake chu athi wak maya kemu angdeu hian a oma azoi vek boka chuta saru maktak mai chuan a han khongker kera thu a han cham phual le boka akena le wung chu voile khata lakbo makanita adam chiang ngang mai makhi ti ema amana po cheng zanga lai a chiar nge ya anat to lo tur thu a hril bok thuama chuan lomi chu wa besur surin lomi min wangai saklo ve tin akut awawana poliana chuan thuama chu amel rum leya
lomi chuan pulian chu a en zuk zuka amit mai chu a ven mel hle a thuama chuan kailuin hol hnunga chuan a hruai phaya lomi min ngai ve mi lo em ni ni tin hian ka ngai tu thin che sin lomi chuan uthuam ka ngai lu tuk che ma se tuna chuan kan kar hlatwa tin kapa hi adam lo na sa em ema adai reipo karing to lo kanu line min boral san to boxi keima bak chu tu dang ma ka ngai tu thei to lo ani engtin moiti ipa te chu a thavele mai don lo ente kan khuwa dam doi na rong kal puila voin hian kan hruai nga langa ati chia chu so khuwa zol pui khuwa son min hule ni chuan an thei ngil to ngai lo tur thil an mutelang ati vin chara thuama chuan lomi om dan chu makati em ema a hre thiam lo bok reitok tak anom dun hu chuan uliana so kapuya ngai kain hlona ve ni so kakal don min thei ngil toro ti in amang tha ta ani thuama chu ana em ema ma se ti thei nei mi silo zoi tak chuan jiplam chu apan nek neka hlimale aparo tluanga chu anlo thudun towa phurlo zetin jipa chuan alut ve ngala ni a herliam ve hret theta munzol khuwa chuan lomi pa po chu aboral tangenge ani lomi te pa fa kha aputen anram an sa thak veya maura pin savein an pa fa chu khan an om ani mai sia apa ber a han boral le chu lomi chuan thi ve dai maya duwa ma se inti hlum em chu adu boxi lo chu lawa apa nun shom em ma chan anu ro em an ram chu saktu te chunga phubalak chu athil tum berania chu thil ati ma chuan thiman alani lo nula phubalak bak tam chan nei lo phuba alak thaina turani don chuan thi po hre lo chuan ti hre nei lo thuama chu lomi laka chuan alung oi lo hle a thai hil mak chu atung ve ta ni an thian dun chuan an ram chuak dun fawa zan khat chu an vc member fa pa tlana ta thian honen an ram wak tur chu anin toka tlana chuan an ni pahniang hian man veila chu an nia hian kan khuwa hian kan larin kan hming tha zokang ti in an thiat phak tok lek chuan asoya tlana thian pa pakhat chuan tlana ka chua pui tolom an chak dun si an hoi sen zia la chu kan tluk chi zia za ngan ni lo ve alo ti vata hlima chuan an thu sai chu hrelo ang main kha tlana da chu in zan chu adon ani mo a han tia tlana chuan ani hi nangni in wa holai ve zan hin lawem ni elsen tak chuan atia thuama chuan nia kaini ang duang tan hi chuan hlau tur hi tam khopa ti chau chuan alo changa tlana thian pa pakhat chuan eng thil nge ni ta nangni pani meu khongak thim lawa ron hotir tu cheu chu awan poimo om ve atia hlima chuan niamole hersengo lu chia korruam thuk de urui mai khu lungpui in do phei rul na om khu in sianga lungpui lian lai taka khuan naute kutbung kan hmuni ti in an thil mu chu a han soya tlana chuan wai kan pasal tha pani chu naute kutlang lawin in kan chiani mo alo ti let wata hlima ngai dan ni vak to lo chuan kan hlau lova khochunga boina omem ti fin fia turin ni kan hodoni vin deuh tak chuan a han tia tlana chuan ani chuan hersonga lama pasal tha pani te hlau chu ma chon turin ikal te angu atile khera thuama chuan nia vakal ve teu ati tangota an kal santa a khuwa an lu chuan naw pangbo anom le om lo chu an zot kola sa an khuwa hi kholian tak ani lo boka anin zot kim thuaya naw pangbo an lo om lo chu an thohuaya ma se pitar pakhat veng mor lama mi chuan mani zan chu chingpirinu nin ka hria a sham kur kora a rei nuwa khan mihring run em a tap thom hi ka hrelia zote hurani rengin no katuma pona ka wachuak chu nula nui or ri ka hrelia sihal uru aruen ron zom zatin kan veng tualui te chuan lo chhonin an bo thut thota ka han ngai tha chianga hersonga lam khunin ka hria naupang aron taple chiama a tapri chu azoi tiela a hnu loka are maka ka ngaya thalo khop maya ma se are le chian ema wangin engma ka soidu talem lawa naute kutbung in muta ka chuan in zomna engema tak chu anai ni karing tlatani atia hlimata thian dun po chuan makan ti hle a fia chu an chak zek zeka ma se pitar chuan tiang thil hi chu araya are mai zel ram hoi thil ti vel mai aniang ati wang chuan an ngai sak le du mai lawa
zandar som pakhat vela chuan tlana ta thian ho chu kholam panin chak takin an ron kal hlopa alo huma sa ho chuan makti takin an lo thera pumwana tein lama chuan lun ngalin tlana chu amit bul hi alo thi nuak maya pumwana chuan damdoi vel ala soka damdoin lama khian I chhotengu atia a thian te chuan ko chhoin damdoin lam chu an pana thuama chuan tlana thian pakhat chu thilom zia azot wata ngo kan lut tur che kha in soina lungpui bula khan kan thua are vungvunga ran nung shamri pakhat ma riat turom lo chu mak kan ti hlea tlana hian tiro helai ruam hi izo chho chinangu atia kei chuan a ho emai hei thom riat tur pakhat ma aum bok si lo kan hlotling don lo aniang hoangu katia indo emai pasal tha in hlo kan nei tur ani lo thua mate thlak emai ti in ama chuan ruam chu azo chawa raibak lawa chuan kan zui chhovea khoi raw ang deuh hian thil hi an ron thlok khuka kan beng zona tak hian aron ri huma ma se kan luvel pakhat ma tok bok si lo kan hlau ru ang reng to hlea tlanai ro ain ti huai lui tata a chhole dewa lung pathum lian deuh chura lung thu kan ti mai thin khamin huaya khan thil eng deuh ve hi kan va hmuwa puk ani tlatin ka sia tlana chu lu tuma lut lo tur chuan katia ma se atum lui tata thok le khata kanom na rom chu nuirin aron khata maichia za em anui thom hi ania kathawa min mana tlan katuma katlan na tura tak chuan chimbuk lian tak mai hi aron funola ka han en chiang chu maiche mel hi puwa ka hlawlu tok chu lungpuya chuan ka teng thazota ka thian dang pan hi chuan ron huvein an ron chuk ve ngala tlana chuan aron huve mai lo aniang aron meng buai hlea chimbuk chu tlana ma tak watum lein alua chuan abai ta chiama amit chu chukchia ta tumnin ka ria a hamna sa hle boka a hramri chu mak takani nula nui riang chiani ti chuan tlana chu a thal topa si hal hi pu ka tang chuan aron chuak riai riaya tlana chu ron ai atumnin ka ria si hal aron chu avele chuan chimbuk chu mishinga aron changa atnung zong chawin ka han huna a nula pian moi takani tlana chun that mai don nia kan hriata wangin man mo takin kan thian pa tuna tlana ko chhotu khan tlana ke ya chuan pot thutin kan ron tlan chiat puya amak lutuk min man tum lawa el senti riat tak hian min nui chiama kan hlau tak zetani atia a soi zong po chuan atha ala khurna sa hle a damdoin lama chuan thuama chu a chhove ngala tlana mit chu alo kakna sa hle a ma se amit mu tak a khoi chelo hlova atu ka chuan zolpui khoti te lian ber pakhat chu chimbuk nula in ti chang theile a thui hruai si hal chan chin chu ni hersengo chu an hlawin an tri tlat to boka September thalai hol velania zolpui khothen oma chuan naupang bole tleirol bo ti vel alar hlea a bikin munzol khwale a then oma chuan alar bi kani zolpui khovi si thu chu angin tuma hersengo a kalto lo turti ani bur mai an khua chu aral muang lo tak zet towa nula dai vela thingphur po tlangwalin an zui deuh chota tin abikin nausen le naupang hotan a hlawom nia an hriata wangin naupang nei le nausen nei te chu film khurzual turin anin cha loma an vice member puswa kamau chuan fasen apum meka chu apo hi an phalmeu lawa tlai khat athil phoseng chu afanu te chu atrap wak maya a hriat vele atlan ngala ma se si halian takin angonga takasea tukvera azun chu puilai chu awam humana atre chula a awak wakbok an veng ho chu an ron tlan khom trak traka puswa ka teina chuan thisen abozel zula si hal no chu chiang takin a omkul kulboka an monu la chu atrap na se mema naute pa khuma chuan ko in alo hne mol mola naute pa chu thau thutin silai chu achu wata her sengolama chuan kal atum ngala thuama le lima chu puswa ka tein lampan chuan chak takin an ron tlana naute pa chu an lo dang mek boka minga chuan engeni thian pa khum tin awazota khuma chuan thian pa ka fanu kha si halchim tak khan min lak sakani tuna hian hersengoa ka zui ngal don ti in kalahan tuma tlangwal ho chuan an lo danga tikhan bungkhat na chu lo to pri sela ngai thatu zongjong te chunga kalome like comment kha milo pek sak le theu don ya